thian teu in lo dam thamo voin chu hei ke po ka bike battery thak tir turin zote Honda lama ka kaldona zote Honda servicing kalna hi tian bong kon lam kan pan pheya bong kon bazar lama kan chuk thla chuan kan chuk thlangar ngara ta hin biakin na lawama biakin thlang dewa hian dinglama koi phei tur ania he Yamaha ho po hi hemi lama hian an servicing center hin son thlatoa hemi Honda servicing thlanglok a hian Yamaha servicing center hi anin son thlave to boka servicing ti te tan hian helam pang hi awal sam rio me kho pui chung le kong kam vela in nga khom tut lovin te hian tlema hun re lai dewa kan ti maya Yamaha chu helai tlan tlang thlak hi nia Honda servicing chu te hian kan peng chawa big wing chaka hian red wing anoma red wing ho hian khongai thlak me ma big wing ho hi Honda ho hian an du sak em bika red wing ho hi chu an fashion an nia chuang chuan an duat lo ani chuan ti hian battery chu min thlak sak don ta battery hi Excite battery original thlap mai min thlak saka chuanin le hi hei warranty claim na te po kan tia chuan headlight vobel ka du wangin obeda hodora ka kala ka bo thachia mai khatle isbekin bulan noma ti hian obeda dora chuan headlight eng thatak mai ka valeya ti hian akong kol thui lama train ka kala helam hi kalna na nai zo ka kha kan kal bon chana an biak an veng min ka thengil tai mission veng biakin pui bullet tanga lokla khanol samatian en tanga rangarila i kal kong tur chu kan re thiam mai Aizawl hospital timoni khami hospital bul a khan kwal phei tur ni ta chuan hei aron langa shemayang soi thiam du lo tiangai veng hi kal ngai vak lawa chuan ka bo vio po kha kain dem chuang lawa ke ma po khamo chuan ti hian kan ti chho nok noka kong lai in biak chut lo tur hian hospital kan pe la tian kan peng chho ta wanga chuan mission veng thlang nge mission veng biakin pui kan ti thin kha khata khan kan chuak chho ta lol mai ni light eng thate ho mai ka lei hi mf ralte in a workshop a min fit sak dona chu ka pan pheile wang dona ni mf ralte workshop hi he ta mel thum thlen ma hlimen peng ni chu hlimen kho peng thlen ma dewa khan kong thlang lama te hian om ve true sister tin ka hria na dor min kha true sister dor ni mai ro se chuan ka vakal phei wang don ani kan siam zota hei tuna hian hei ama bike pangai headlight kha high beam low beam high beam low beam high beam low beam ni ta chuna kan vobel kan lo ti enga eng ut mai ni mi ka vobel hi cheng sang ni le zariat manania mod chi thuma oma phezeu chi te hazard mod tuna le apanga yang chi kha ani ta ni chuan khothim ma zan thim noya chun kan tlan pui chin ta ti hian eng thalu tuka I motor odang om lai chun on vak ngam po ni lo hei pang ngai ni ya tuna ti eng pupang thadeng deng ani o hi mo chang kha mo chang te ki eng ut mai ni hi in lei ve du ni chuan obeda nge obeda te tora kal top mai don nia chuan a fittings vel hi mf ralte in min ti sak ve ka man tlom te in min ti saka kalom em ani ti te hadron ti vele du ani chu Zofia new duin nei chun Excite battery weng tinge warranty registration ang tinge ka tiang ti te in tinge Excite battery khat chu tiang ti vel te in lo zo du bel du no in nei ni chun comment section amin lo zot tamai wala kanin chang tura ngai la zo bel duin nei lem lo ava ho ang reng he in lo ti ni pon ava ho we ti ta le min lo comment sak ve don nia
kalom em em ani ti han soi thor mai ni chu chuan tiang ka hot lang wang wang tong